Thinlung hneh leh rilru khawih tak thawnthu chu ziaktu H Vanlalura hmanhmawh taka zei tur an awm tih phone call a dawn chuan a thil tih lai zawng zawng chu dah thain a thawmhnaw a siam sawk sawk a, damdawiin lam chu a pan nghal a. Damdawiin a han thlen chuan damlo a zai tur a nu chuan doctor chu a lo vin hlawk hlawk mai a. Ngati nge i muan chan em em? Ka fapa nunna tel thawn zia te hi ngaihtuah miah na nge? I mawhphurhna pawh i hre lo, a lo ti tawn tawn mai a. Doctor chuan nui sak pahin, A pawi hle mai ka pi, damdawiina ka awm loh lai a ni a, ka hriat ve leh hmanhmawh thei ang berin ka rawn kal ve asin. Khawngaihin dawh hram la, i fapa chu kan zai tan ange, a ti a. Dawh hram hram a, hetiang dinhmunah hian i fapa ding ve se i dawh hram hram thei dawn a mi le? Thinrim takin chu nu chuan a lo ti a. Doctor chuan nui chungin, Doctor te hian kan duh avangin nunna kan pawt sei bik chuang si lo va, tikhan i fapa tan lo tawngtai la, Pathian khawngaihna zarah hlawhtling ngei tumin theihtawp ka han chhuah ange, a lo ti leh mai a. Chu nu chuan phun bur bur chungin mahni zawm tur ni lo thu rawn inpek te chu a awl lawm a lo ti a. Darkar khat dawn lai mai an beih hnu chuan inzeina pindan atang chuan doctor chu hlim hmel tak puiin a rawn chhuak a. Pathian zahngaihna avangin a van lawmawm tak em? I fapa chu a tha e, a ti a. Zawhna leh chhahna pawh ngaichang hman tawh lovin zawh duh i nei a nih chuan nurse a lo zawt mai dawn nia tiin a kalsan leh ta a. Chu nu chuan bula nurse hnenah chuan a va han chapo tak em? Ka fapa chanchin te chu ka hrechiang duh asin mawle. Engati nge kha ti em em kha la hmanhmawh? a ti a. Nurse chuan a mittui hruk khawp pahin Nimin khan a fapa accident in a boral a, i fapa zei a ngai tih phone a kan va hrilh lai khan a fapa vawiina hun an lo hmang mek a, tunah chuan i fapa hlawhtling takin a zei dam tawh a, ani chu a fapa vawiina tel leh turin hmanhmawh takin a ta niam ta nih kha a lo ti a. Tumah hi nangmah lam atang teh ngawt suh, i hriat lohin harsatna tam tak i tawk thei a ni tih i lo hre reng dawn nia.